ole hei tuna hianin tolte khua kan lut chi maya mitam takina kan hriat thei dan tur chuan tolte wanglai mizo history lar mai kha ania kan han khuchung kan han luta hei khuchung alo fai a kongsira tele kongsir kor ate thileina kor le nom nok tlam mo tur om reng lo maya tolte khua hian an khuchung an vong fai hle ni ti a hriata chuan fakom na ani ti kha kan soi lang halani ti chuanin helai hmun ang kal chan ber kan pu lockdown laia boral ta ral tur kal kan ni an ina tuk chuan kan e ani ti chuan tuk chuan ai kham lama thlan te kan tlonga tin tolte khua zol buk le van noi lian park te po kan tlo tel ngal don ani han mu ta gang hian hei khuchung a fel fai nuam a kong pori nai na tha tin helai thlang loka hian hei biakin lian le moi mai alo ding ut maya tin a chak loka hian biakin sak me khei hi salvation lam biakin an torani an ti a tiang chuanin alo oma khuchung zong kan fang man don lova maro chu kan tlong angte video le thalak kanon da zel don ani ti hian kan mu ta kang hian khuchung a fai nuam a kan soita kang khan thil kor le nom nok kongsir lo let mai mu tur om lo chu chuan tolte khua mi puite khuchung en kol faya le khuchung van tlang thil lut lama en ton tlak le ni ti chiang takena tilanga chuan ko tolte khofil tania hei hi a chak deuh loka hian tuk chuan kan eina tur ta su an oma ti chuan hemi kong kan zo hi kan zo tlang phei zel chuan so lai bi dewa son zol bu pa oma chu ta po chuan kan kal tel down ani ole tuna hian kan soita gang khan van noi lian a park chu kan thleng chhova tuk chuan kan ei kham zo chia ti chuan hei park lama kan chhova kilaya loading ki ka pa neya ni po hi comment na sakhop maya ti chuan hei park len chho hian kongpui bul maya hian step alo in do chho zui maya ti chuan atlang chi park hian kho clear na han sak to war loading ut mai boka chuta chuan kan chhonga atlang chi pa kan lonanga chuta tang chuan tolte khua le a che vel ramte tin tolte khua tanga khosang lo lang thei te po mani an ti a chulai chu kan han thliranga ing ang fako in nge view hi nom ti te kan han en don ani chuan hei kan chho zelanga kan ma hian hei ka puma moi te thian dun an kala ti chuan hei sira hian thing upato tak mai an loading khuk mai boka tin malama khian kan no te ka pi te tin no pang ho in man roi khi chen khat phei chu to war lama ten lo han lon to ni khi a step po chho ul khop mai chuan hei kal zela ngan thleng chho tre pani lai mun hi anu mong ren khop mai tin tolte kho hi alum ve ang ren khop kang kal ni takhi ni acha ni alanga khwa anuam khop mai ti khan soi tel do an balon sang to ve a hele pui hobi mo balon sang to ve a lo bye rồi le bye rồi kan nula ta khalo hoi rồi le cần mà bye rồi le YouTube bay in lòng mới thế nhiều bắt chầu về hay lại chứ chầu khóc mày á cần chuông chuộc ta môi lẽ mày hạ thác về huôi mày à thì xuống hay tụi nó cần một toal thì khua này á
te vang lai ti kha này cô cũng nghĩ toàn tất cả anh ấy không nuông tất cả anh ấy chọn tụi cameraman tay gần lăng về đấy thùng đúng anh ấy à bố làm gì ui à anh ấy đây introduce rõ lên mình khát tụi người khá về nằm mò chọn đi về thùng hí mà mampu ya oh ya tầm ít tục đó tiếng hô hino momo i nghe tu na chon YouTube hian policy ron siam thar tai shem video tin sim sim kha kan en lo vek nga kan mak vek ngai ta this video is made for kids tile this video is not made for kids ti kham vek to mo i nấu bằng ta na video hi mo mini tiên nghe à mới kan kita cái video kan ta đó anh cho thế oh minimize thầy lâu ôm background play ang khamo tu là hiện in ini khó bằng hay là chuyện tu là hiện in tôi thấy pa cả nó má chuan hey aku làm hiệp của anh nhá anh phải YouTube vậy nhỉ đúng không à đúng rồi cho nên hey pa kan phòng qua lần mà ya là hiện in thì chúng ta nó nặng rồi mà là mà hiện lâu thèn chầu mà tổ mày à nói lẽ mày lại rồi thế là cái bút tay hậu nó mà hay cái nồi tay rồi thế là mày hiện chầu đi đã khi làm bằng cái trồng trai nè anh ấy á tôi đã hiện tôi đã khua van nuôi liền ở park anh chị tôi đã khua bula ông kan kala hey mun nuam tak mai ni a nuai sing tap mai a ding le veilama thingkungin a hual thap mai boka tin chu mai chu ni lovin lai tlang si pa hian hei ti hian tong trai na mun nuam tak mai an lo siama alaya cross an phuna hei hi mun thiang hlim tin an vua ti chuanin uluk tak mai a hungin tong trai na mun nuam tak mai tiang hin lo buat sai ni mun nuam tak mai ni chuanin hei thanglam kan enchona sing tap mai a dinglam le veilama thingkungin a hual tap mai boka tin hei sira hianin thutha cholna hmun nuam tak mai an siam boka hei hi tolte kor SAY nan siam ania SAY lampoin an tholok hle ti hriata khochung ko san sang sang te poin helai hmun hi an chei bola an uluk viau ni ti hriat ani chuan hei hmun nuam tak mai nia sing tap mai khulai khang kan nauten thla ten la nuam kan ti via vani chuan han hoi kul veli la hei thingkungin hual dap maya tin
thingkung dailim noya enge thut ha cholna hun ta kan han manga teng chon hun ka chungkwa in kan mang hawani ti hian han hoi vel reng hian mun nom takani ti se ta headline video lan mai ai hian amuna kal hian anu ma thli tho heu reng mai bukani ti kha kan soilang sam do a ti sonin thil pakhat ka soi nge du bok chu tolte khuwa han fakom hle maya chan chu an park hi an hoi velila thil eina kor chu soilo khotam takina kan thuklo na chu he an khuwa a park an siama hianin pe tre kor han let mai mu tur om reng lo mai hian fakom kati a chan chu mun sang a hi lo zin kwal ve to a park engenge motobo kan tlo kwal ve nol to a chunga chuan khoi mukil khor lai dewa te chuan pe tre kor mu mai tur te po a let pheng phung thina maro chu hilai mun ai chuanin chu tur reng chu om lofa ti hianin a fel 5mm a an thian fai uluka an za an hlutle ni ti hi fiata chu wang chuan tolte khuwa an fakom hle ni ti kha kan soilang du ani no pangho poin hu no man ti khop maya ti khuan an tlan kuala an in fiama thla an la a kan hlim tlang la darvia wani khanin I park chu kan kal zo ha chuan tunai ngai kan hol meka china soita kan khanin hilai park hi mundanga park kan siam te ngai nan lo na chu hilai mun han tong try na te an siam kha a in ton ta in ka sia la tangwal him to bola kal mai tur kha na veng le mai chu wang chuan thil thatak ania chin than da tan pon than le inga sia chu tual te khuwa an nen ton tlak katiam em na nia chuan hi kanau baka an park kha file tu ka tikha kan soi bi an park kha file tu boka chu chuan ton tlak khop maya khotlang mi pu te hian an nen pol tha ti sia ni he BZE ra te nia YouTube channel la siam ve mai te ni ko yan vlogging channel hey anh quang anh biết nó cũng fel được còn thì cái bữa lại hiện nó mà chọn cho đi số lên thì mình sẽ số lên ý đúng không mình làm bữa á về mà chọn anh không anh gì cả phil veng coming in coming qual te qual te quan chứ sẽ khóc này với chập là mình cày pui á mình phần qual pui này anh sẽ khóc này có đây đâu đấy video ha